Chibai ule, vawiin hi June ni 30, 2022, ninga ni nia, Tamu lam chanchin hianin bul han tan leh ta ila. Tamu lam hi an tang hle mai a, Tamu Township pdf te tanpui nan hmingthup chhungkaw khat hnen atangin rangkachak thi pahnih, ngun pahnih leh bengbeh pahnih a vaiin Myanmar pawisa chiat nuai 74 man an hlan a, a hlantu chhungkaw nu ber chuan, Kei pawh hmeichhia ka nih angin heng tlereuh te hi inbel chu ka duh. Nakina ka in enkawlna tan pawh ka hralh duh ang chu. Mahse chu aia pawimawh, kan ram tan, keima tan leh mi zawng zawng tana zalenna kan neih theih nan pdf te tanpui hi a pawimawh zia ka hriat avangin ka hlan ta a ni tiin a sawi a. Pdf lam thupuangtu pawhin mi tlawmngai chhungkua hnen atangin tanpuina kan dawng nawlh mai a, heng te hi tun atanga rei lo te ah online ah kan rawn zuar chhuak ang. Chuvangin mipuiten min tawiawm a min telpui reng turin kan sawm a che u tiin an ngen a ni. Chaihthu leh Bilin Township-ah Military Council sipai motor inzui bai a ni a, Ngeunglepin District-a KNU leh sipaite inkahnaah sipai pariat an thi. Mon State, Chaihthu leh Bilin Township-ah Military Council sipai motor inzui chu June ni 29-ah bai a nih thu KRIN News chuan a tarlang a. Zinglam dar kual e chanve vela Mon State, Chaihthu khawpui, Ingabu khawbul, Wo atanga Bilin lama kal sipai motor pali chu Laipui hmanga vawi hnih ka a ni. Mipui venghum tupawl pdf mi pakhat chuan sipai motor inzui chu 40mm silai hmangin kan kap a, motor chu a tlan chak deuh avangin a bangah a tleu zawngin a fuh a, a hma anga ruahmanna fel fai tak nen lo lam bun a kap kan nih loh avangin chhiatna em em a thleng lo a ni tiin a sawi. Chu sipai motor inzui chu June ni 29 chawhma dar sawm leh minute nga vel khan Chaithu Township, Tangin chhang khaw bulah Laipuia vawi thum kah nawn leh nih thu hriat a ni. Chutiang bawkin June ni 28 zing dar sarih vel khan Pago Region, Ngiaunglepin District, Chauchi Township leh Mong Township-ah Military Council sipaite chu khaw chhungah lutin silai lian leh ten kap puak a, khaw chhung mite tlan chhuak tur an tih bawk avangin Wela bin khaw bulah KNU nen an inkap a, sipai pathum an thih thu KNU lamin an sawi a ni. Myaung Township-ah Military Council drone a baih niin sipai pasarih vel an thi. Sagaing Region, Myaung Township-ah Military Council sipaite chu drone hmanga baih niin sipai pasarih vel an thih theih thu Myaung Township pdf pawl CDSOM chuan thuchhuah an siam a. June ni 28 zing dar hnih vel khan firfiak sipaite chu Chindwin luikam, Myaung Township, Swepan khaw lamah force 60 velin an lut a. June ni 29 chawhma dar 11 vel khan Myaung hmuna drone operation neihna tura drone panga hmanga hmun thuma bomb thlak tura ruahman niin pakhatna leh pahnihna hmun chu sipai awmkhawmna hmun a ni a, pathumna chu khawchhunga naupangte lehkha zir lova exam tura nawr lui security la anga inlantir tuman awmna hmun bunker te an ni. A vawikhanna beihna ah chuan drone hovin signal an hmuh loh vangin drone ho chu lak thlak leh vek niin a vawi hnihna ah chuan drone pahnih hmangin target hmun pakhatna leh pahnihna zawn chiah a kah thei ni a, thingkung hnuaia sipai awm te leh building chhung awm te chu an tlan chhuak thei lova, chu drone hmanga beihna ah chuan sipai pasarih vel an thih theih thu leh hliam an awm nual theih thu hriat a ni. Chu operation chu Myaung Township mipui venghum tu pawl leh security la tu pawl CDSOM leh pdf ta loh te, MGN Tiger te, Chang U Township Revolution pawl, Chang U Revolution Army Battalion hnihna te, Sobuachi pawl te, Young Fighter People Defence Force, YFPDF te, People's Army Myaung Union Army te, Sagaing District Battalion khatna leh hnihna a Division thum leh Myu Myu Civil Revolution Force, CRF Myu Myu pawl te niin Alliance pawl riat ten tel thu hriat a ni bawk. Kawkarei leh Myawarih inkar Asia kawng Poultry Farm Zone bula inkahna ah sipai panga ai tlem lo an thi. Karen State, Kawkarei leh Myawarih inkar Asia kawng kam Poultry Farm Zone bula inkhuar Military Council sipai te chu ralthuam keng pawl pakhatin June ni 24 zing lam khan an kap a, sipai panga ai tlem lo an thih thu hriat a ni. June ni 24 zing dar kua leh minute 45 vel khan Force 80 vel awmna sipai inkula awm ho chu ralthuam keng pawlin an kap thut a, minute 20 vel an inkap tawn a, sipai panga an thih thu Kawkarei News pakhatin a tarlang a. Karen National Union Brigade ruk control chhunga inkhuar Firfiak Military Council sipaite awmna Oakridge-a Military Base Camp chu KNDO leh KNLA tangrual pawlin nili chhung an bei tawh a, Military Council lamin force an thawn luh belh zel bakah van boruak lam atangin an tanpui bawk a. Chuvangin Asia kawngpui lama awm sipaite chu guerrilla attack hmangin bei an tawk ve ta a ni. Banmawa KIA leh pdf tangrual pawlte leh sipaite an inkap a, sipai panga thiin sipai panga a nung chunga man an nih bakah ralthuam laksak an nih bawk thu Banmaw Revolution, BR, chuan official-in thuchhuah a siam. June ni 28 zan leh June ni 25 zing lama Simo leh Taungchi bulah Firfiak sipai leh KIA leh Karen sipai battalion hnihna Banmaw pdf leh Indo pdf te leh Tualchhung pdf tangrual pawl te an inkap a, sipai panga thiin panga a nung chunga man an ni a, ralthuam an laksak bawk a, chung sipai man te chu tha taka kawl that an nih thu leh an thlalak te pawh dah that niin tun thleng hian tlangzar a la ni lova, a tul dan a zira tlangzar a nih tur thu hriat a ni. Chin State, Mindat-ah CDF leh sipaite inkapin sipai pali an thi a, CDF sipai pakhat a thih thu hriat a ni. Chin State, Mindat Township-ah Firfiak sipai leh CDF Mindat pawlte chu June ni 24 khan inkapin sipai pali an thih thu CDF Mindat chuan an sawi a. June ni 24 tlai lam dar hnih vel khan CDF Mindat leh Firfiak sipaite inkahnaah sipai pakhat a thi a. Tlai lam dar thum vel khan inkahna chhuak lehin sipai lamah pathum an thih leh thu leh hliam an awm nual thu hriat a ni. Inkahna chhuah hnu chuan CDF Mindat pawl an insaseng laiin sipai lamin laipuan rawn kah avangin CDF sipai pakhat chu kahhlum a nih thu hriat a ni a. Thilin Township, Aung khua atanga chhuak firfiak sipai pawl chu Mindat Township, Palongti khuaah zan dar ruk vel khan lutin an inkulh a. Inkahna nasa zawk a chhuah theih avangin a tula intanpuina inpe zel turin CDF Mindat chuan hriattirna thu a chhuah a. Chutiang bawkin Magwe Region, Thilin Township, Toyang khua leh Thanpin kawng khaw inkara Mawchhang lui kana kal firfiak sipaite chu YDF Suisam Nawm pawlin June ni 24 zing dar sawm vel khan lambunin an kap a, sipai pakhat a thih thu YDF te hnen atanga hriat a ni. Firfiak sipai pawl operation chu June ni 28 tlai lam khan Force za velin Thilin khua atanga Thalin khaw lamah zan riakin an awm a. Zing lam dar sarih vel khan Toyam khaw lamah operation nei chho lehin Toyam khua leh Thanpin kawng khaw inkar Mawchhang lui an kan laiin YDF Suesam nu pawlin lambunin an kap a, sipai pakhat kah hlum a ni. Miau Dawkawng Beli lei bula car khalhtu mipa chu silai a kah hlum a ni. Rangoon Region, Town Oklapa Township leh Miau Dawkawng inrina Miau Dawkawng Beli lei bulah June ni 24 zan dar sarih leh minute 40 vela Glaggar car khalhtu mipa pakhat chu silai kengtu tih hriat loh ten an kah hlum thu tualchhung miten an sawi a. Tualchhung mi pakhat chuan Miau Dawkawng Beli lei chhukna KIA showroom kawta tlan lai chu kah a ni. Chu car chu Miau Dawkawng lam atanga rawn kal niin Beli traffic point atanga KIA showroom kawng kuala a rawn chhuak chiah chu kah niin a thi nghal a. Chu car chu showroom lamah a rawn lir thla a ni tiin a sawi. Chumi hnu chuan sipai ho chu a hmunah thlengin an en dik a, kawng dang chatin an dap kual bawk a. Tun thlengin tute kut thlang nge tih hriat a la ni lo. Military Council laipuiin Mindat Township-a tleirawl pakhat a tihlum. Chin State chhim lam Mindat Township-ah June ni 24 zing lam dar kua vel atangin Military Council sipai leh CDF Mindat pawl te an inkap a, Mindat khua tleirawl pakhat chu sipai ho laipui mupuakin perin a thih thu hriat a ni. Mindat khaw chhung IB 274 Battalion atangin June ni 24 zing dar sawm pelh vel khan Mindat khaw hmar lam che in nu khaw lamah laipui kah pu a ni a, Mindat khaw chhunga tla puak chuan kum 14 mi tleirawl pakhat per fu a thih thu tualchhung mi pakhatin a sawi a. Ani chuan Mindatah tleirawl pakhat a thi a, a hmain a nau pawh laipui a kah fuh tawh niin damdawi in a dah lu nia tun thlengin a la awm. Tun hma a tlakna hmunah tho rawn tla lehin a u chu fuh a, a thi ta ni tiin a sawi. Chu tleirawl thi ta nau erawh chu May thla vela Military Council sipaite laipui kah hliam niin a ke lehlam tan a ni a. May ni 23 pawh khan IB 274 Battalion chuan laipui tawngpawng kahin Mindat khawpuiah vawi ruk a tla puak a. Tuna thi ta nau kum 11 mi chu bomb siperin fuhin a ke lehlam chu damdawi inah tanin la enkawl reng a ni. Military Council sipaite laipui kah chhuah bawkin Chiahin nu khua in pakhat leh vawk pakhat chu kangin an thih thu hriat a ni. Mindat khawpuia Paluan lui khaw lamah pawh June ni 24 zing atang khan inkahna a chhuak a, CDF Mindat thupuangtu Salai Yomana chuan zing dar sawm vel khan CDF leh Military Council sipaite chu Paluan tui khaw lamah kan inkap a, chhun lamah rei vak lo chawlin tlai lam dar thum vel khan inkahna tan a ni leh a. Operation nei a rawn luh zel tum an nih hmel a, an rawn kal zel dawn nge tih chu kan en thlak a ngai a ni, tiin a sawi. June ni 26 ni pawh khan IB 274 Battalion atanga Laipui tawngpawngka avangin Mindat Township, Muitui khua ah tlapuakin lo a hnathawk kum 70 mi mipa, kum 60 mi leh kum 30 mi hmeichhia te fuhin an thih thu hriat a ni. Pukri tha sipai camp bula bawm thlaktu Military Council YAK 130 jet fighter pakhat engine ah sava lutin hman theih loin a chhia. Karen State, Myauri Township, Military Council Ukri tha camp chu KNDO leh PDF tangrual pawlin lak tumin an bei a, chu inkahna ah chuan sipai lamin indo thlawh theihna hmangin an bei let bawk a, tukin zing lama sipai indo thlawh theihna YAK 130 pakhat Bawmthlaktu engine chhungah sava thlawk lutin hman thei lova chhiat thu Air Force News Source Operation Spitfire chuan Oak Ridge tha camp bula bawmthlaktu rawn haw YAK 130 jet fighter engine chhungah sava lut a, a tum dawn a ni. Hmawbi Air Force lamah a tum thei a, mahse thlawhna chu hman zui thei a ni tawh lo. Nimin chhun dar 20 thleng chu thlawhna chu bawmthlak tur a ti ni a, mahse khua chhiat avangin a kir leh a ni. Hmawbi Air Force Base-ah YAK 130 paruk a awm a, tunah chuan pakhat chu hman theih loin a awm zui ta a ni, tiin a sawi. YAK 130 indo thawh theihna chu Russia siam neiin pakhatah US dollar maktaduai 15 man a ni a, Myanmar-in YAK 130 18 a neih thu hriat a ni. YAK 130 jet fighter ho chu ethnic ho awmna hmuna bomb thlaktu atan Military Council chuan a hmang mek a. YAK 130 chu sipai hotu Min Aung Hlaing a hun laiin Russia hnen atanga lei tumin kum 2015 khan hming zia a ni a, kum 2017 khan pathum a thleng a, kum 2021 December thla thleng a lei tawh. YAK 130 indo thlawh theihna 80 a thlen kim tawh thu hriat a ni. Oak Ridge-a military base camp chan lo turin sipaiin theihtawp a chhuah a, cluster bomb puak chhawng thei chi a hmang. Karen State, Myauri chhim lama awm Oak Ridge-a sipai camp chu KNDO leh KNLA tangrual pawlin June ni 26 zing lam atang khan a bei a, sipai lam pawhin camp chan an hlauvin indo thlawh theihna hmangin bomb a thlak a, chung bomb zingah chuan cluster bomb tia hriat puak chhawng thei ang chi te pawh a tel thu hriat a ni. June 23 zing lam dar riat vela military jet fighter te bomb thlak tawh zat chu panga a ni tawh a, cluster bomb chi chu vawi hnih a thlak tawh niin Karen news source pakhatin a sawi a. Oak Ridge tha indona chu vawiin nen ninga a ni tawh a, sipai tam tan thih rualin KNDO leh KNLA tangrual pawl lamah mi 13 aia tlem lo an thi a, hliam tam tak an awm tawh bawk a ni. KNDO Special Commando Venom Operation Information lam chuan Thi 13 an awm tawh, hliam pawn awm nual. Nimin lama bawm thlak avangin khawchhunga naupang pakhat a thi a, a nu leh pa te chuan hliam tiin Khetten Media hrilh a. June ni 20 pawh zan thleng khan Oak Ridge tha camp velah Laipui puak ri hriat tur a awm reng a, van boruak atang pawn indo thlawh theihna in zan thlenga a beih reng thu KNDO ral hmatawng lamin an sawi a. Miauri khawchhunga mi pakhat chuan Nizan lam khan indo thlawh theihna thawm ri leh inkap ri chu Mosot lam atang pawh a hriat theih thu ka thianten min hrilh a, a ring bawk a ni. Hmawbi lam atanga indo thlawh theihna pakhat zawhah pakhat inchhawkah an rawn kal tih kan hriat hnuah Miawari lamah a puak ul ul mai a ni. Nizan dar khat vel thleng khan indo thlawhna thlawk ri kan hria tiin a sawi. Cluster bomb an tih chu van boruak sang atanga thlak thin rocket bomb a chhunga puak thei chi hrang hrang awm, lei thlen hma puak thin leh hmun zau tak football field vel lai tuam chhuak thei a ni a, a chhunga bomb te sep awm thenkhat chu puak darh mai lovin lei a tla thei bawk a, a hnuah puak leh theiin indo zawh hnua civil mite tana thil hlauhawm tak ni zui reng thin a ni. Chuvangin UN chuan The Convention on Cluster Munitions, CCM, zul zuiin kum 2021 August ni khat atang khan tuman hmang lo turin a lo khap bet tawh a ni. Pi Suu Kyi-in a in a chan mai angem? A u Aung San U-a'n hralh tumin court lama kalpui mek. State Counsellor Daw Aung San Suu Kyi chu Naypyidaw jail lamah dah lu ni tawh a, chutianga tan lai chuan a u Aung San U-a chuan an chhungkaw in ro chan duh avanga court lama thubuai a theh luh chu June ni 27 khan ngaihtuah a nih leh thu hriat a ni. Pi Suu Kyi-i kum 15 chhung house arrest a awmna, tuna a u nena an inchuh mek. Rengun University, Yaita kawng, compound number 54 a awm chu nikum October thla khan Aung San Ua chuan court lamah zual kovin special appeal a theh lut a, chu chu court lamin an lo pawm a. Court chuan thla thum chhungin thutlukna a siam dawn a, tun hi a tawpna ber tur order a nih thu Aung San Ua ukil U E Lwena thusawi chu AP News chuan a tarlang a ni. He thubuaia thutlukna siam har ber pakhat chu ro chu engtia insem tur nge ti a ni a, a inhlut zawng chu dollar mak ta duai 90 vel a ni a, mahse chu ret chu nem ngheh thel a ni lo va, chutih rualin Pi Suu Kyi te lam ukil biak pawh then nih loh thu hriat a ni. Aung San Ua chuan a farnu Daw Aung San Suu Kyi chu kum sanghnia court a khin hma khan kum 10 chuang US lamah a awm daih tawh a, Court lamin kum 2001 a khinna chu hnual sak a, chuti chung chuan kum 10 hnuah pawh ro chan tumin vawi eng emaw zat a la buaipui a ni. Mi tam tak chuan Daw Aung San Suu Kyi tih mualpho tuma beihna chu sipai lamin an thlawp tlat a, hlawhtling ngei tur pawh an tanpui an rin thu an sawi a. Kum 2026 khan Rangoon Western District Court chuan an unau inkarah ro chu insem turin thutlukna siam mah se, chu thutlukna chu dik tawk lo leh In chu hrala a suma insem turin Aung San Ua chuan court lamah a zual ko leh a, mahse court chuan a lo hnawl a. Sipai in thuneihna an lak hnu nikum khan court chuan Aung San Ua appeal na chu a pawm ta a ni. Kum 77 tling tawh Daw Aung San Suu Kyi chu thuneihna latu sipai ten thubuai tam tak siam sak tawhin kum za chuang lung in tan theihna case neiin a awm mek a. Politics khawvel atanga dah bo a nih mek laiin a ro neih chhuna in chu Hralh ral tumin a u in a lo buaipui ve mek bawk a ni. India dil kama colony hun laia design a sak chhawng hnih in huan acre hnih vel a zau chu kum 1947 July a Buhchawng Sara tha nih hnuah a nupui Dawkhin Chi chu sorkar in a pek a ni a. Chu inah chuan kum 1990 inthlan hma kum 1989 atanga 2010 thleng house arrest vawi thum tawkin kum 15 lo khawsa tawh a. Chuta khung a nih laiin a thian thenkhat te nen an khawsa a, ei tur pawh an neih mumal lo avangin chu ina furniture thenkhat chu an lo hralh hial tawh a ni. Chumi hnu chuan Daw Aung San Suu Kyi chu politics lamah inhmang chho leh theiin chu in chu an party hmunpui ber ang hial ni chhovin US ex-President Obama, Foreign ex-Minister Hillary Clinton, US General Secretary hlui Ban Ki-moon-a, Hollywood film star Michelle Yeoh leh khawvel milar tam takin an lo tlawh tawh bawk a ni. Khettian Media in nimin June ni 24 a sipai thizat leh pdf thizat report a lakkhawm danin Sagaing Region, Butalin Township ah sipai pahnih an thi a, Shan State, Pintawa ah sipai pakhat a thi. Pago Region, Ngiaunglepin District ah sipai pariat an thi a, Sagaing Region, Myaung Township ah sipai pakua an thi. Sagaing Region, Bam Mauh Township ah sipai panga thiin panga an man a, Chin State, Mindat ah sipai pakhat thiin CDF mi pakhat a thi. Sagaing Region, Winmapin Township ah sipai pakhat a thi a, Sagaing Region, Salinci Township ah PDF mi pathum an thi bawk. Heti hian nimin June ni 24 ah sipai thi zat leh pdf thi zat Khetten Media in report a lakkhawm danin Military Council sipai 35 an thi a, pdf mi pali an thi bawk a ni. Khati zawng kha vawiina chanchin thar kan ngaihthlak theih te chu a ni e.